ole voina chuanin ni tina kan chiat le kan hmanlar mai kan zir don ani he a topica kan lu hmain he tlaya thlak om hi lo enta ila he pa hi Joseph Beluik ania Croatia rammi ani ti chuan he abulcha hi athil mu chhuah a oma he athil mu chhuah hi speedometer ania speedometer chu kan sha dan tur chuan motor te bike te scooty le khatiang lir thei chi sang ina an speed a entir na turatana he khol akha ani ti chuan voina kan zirlai tura chu speed velocity le acceleration ti ania ti chuan kan zirlai bua khanin page number 6 to 12 khanin a oma kha kan lo enanga tin he vena hanin ka explain anga kan chil fe anga textbook explanation in pek ang diak de khan ka pedon lova mara cho simple the ang ber kan zirlai bu ne na in mil tur ang ber khanin all sam thei tur ang ber ka shatin karon explain karon chil fe don ani amma saberin speed chu enge speed chu mizo changa all sam thei ang ber kan da dan tur chu thil kal emo tlan chak zong soina ka tlan chak zong ka kal chak zong kan soina kha speed ani ti chuan a omzia bera chuan minute khat second khat darkar khat chunga ka thlen thui zong kha khami ka sha ta kha speed chu ani tani ti chuan speed chu distance per unit of time antia omzia chu distance ti chu thil a sei zong a thui zong soina kha ani ta a time kan ti chuan hun soina kha ni a ti chuan speed chu distance divided by time kha expression chu ni a formula ani chu ti chuan a SI unit hi meter per second ania ti chuan hemi chang ringot po hianin a definition a shil fiana chu all something kan che theya antinan ka speed chu 60 km per hour ani kan lo ti ta ni omza chuan heta 60 kha lo da thata ila kilometer per hour kha chu kan shelar lutuk ka speed chu ti khati bike ate scooty ate motor ate a speed avan sang te kan ti chin khata kilometer per hour ti kha lo enta ula kilometer ti chu engte na nge kan ti chuan thil a thui zong soina te na kha ani ta a ti chuan per ti chuan divide kha ni meya ti chuan hour ti chu engte na nge kan ti chuan hun te na ani ta ni ti khan a unit atang po khanin a formula kha all samte khanin kan she thei ani ti chuan speed hi kan zirlai bua khan chili a oma pakhat na chuan uniform speed ania a pahni na chuan non uniform speed ania a pathum na instantaneous speed tin a to bera average speed tiana malte ten all kan han soile anga pakhat na chuanin uniform speed a kha lai example hian enta ila daria ta ka chuak ta ni daria ta ka chuaka dar ko alo rik chuanin kha arrow kha enta ila kilometer nga athui ka thleng mana ti chuan dar som lo rik chuanin kabul tran na train kilometer som hla a ka oma ti chuan dar som pakhat lo rik chuanin kabul tran na tangin kilometer som panga a hla a ka om ta ni ti chuan dar kar tin kha enta ila daria le dar ko inkar chu dar kar khat dar ko le dar som dar kar khat dar som le som pakhat kha dar kar khat ani chuan han chhut ta ula nangmani khan ti khan han enta ula daria da changa dar kwa kilometer nga ka kalta a ani le dar kwa le dar som inkara khan kilometer ang zat ngele kilometer nga tho ani tin dar som le som pakhat inkara khan an en le ta ila kilometer nga tho ka kalti na ni a om za chu dar kar tin khanin I ka kal thui zong kha a in ang chia ti na ni ta a chu ti ni chuan ka speed a kha angai reng ti na ni uniform ti chuan ngai ti na ni me a government school a kaluta ka government school uniform chu adum le war ani asen le pol om lo reng reng kha uniform ti chuan ngai vek ti na ni ta a speed ngai renga ka kal khan ka tlan khan uniform speed darkar tina distance ka cover za ta kha ngai reng khanin uniform speed chu ani ti chuan a dot le hi en le ta ila example number 2 a hianin mami ang thau khanin daria ta ka tana dar ko a chuan kilometer nga thui ka kala dar som lo rik chuanin kilometer som pahni a hla ka om ta a chuan dar som pakhata chuan kilometer som panga ani le han en wangwang ta ula darkar tina ka kal thui zong kha in chenem lo ente ang dar ria da changa dar ko inkara kilometer nga ni a
dar kwa le dar soma chuanin kilometer sari lai ka local ta ni ani le dar som le som pakhata khan han enta ila kilometer thum chau thingpui te kalo in ni theia chote pok kalo e palh the thingpui dor te ka chol poni mai thei ni khatiang kha ania ti chuan han enta ila dar kar tina e ka thlen thui zong kha a in chen lo ta ni a in ang lo ta ni chu wang chuan thil in ang lo ani awang khan non uniform alo ni ta a non uniform speed alo ni ta ani ti chuan atira khan kha speedometer chungchang ha kan soya speedometer chuan enge ati reng kan ti chuanin speedometer chuan e tian katlan da wanga ka van tlan chakem ka speed kan ente ang itia speedometer kha izuk enta ti chuan speed kha izuk ena 70 kilometer per hour in katlana ni hi izuk tita khatila izuk en lai taka speed izuk mu akha instantaneous speed chu anita ani mo ti chuan kha speedometer chuan instantaneous speed min shil a hun lai tak kan du hun lai taka speed min ron shila kha kan speed taka instantaneous speed chu ani ti chuan a to bera chuan average speed average ti chuan cho rolin ti khani meya mean ti nen pokhane ang rengani ti chuan kha example kan ron pele a daria ta changa dar kwa changa dar som changa som pakhat ti chuan dar kar tina hi a cover za takha ibel kho manga amze chu daria ta changa dar kwa 5 km plus dar kwa changa dar som 7 km plus som changa som pakhata 3 km ti chuan khang mi ho zong kha dar kar engza chu ngei thlen dar kar thum 8 9 10 11 mo dar kar thum anita 9 10 11 a ikhenga ti chuan 3 khan I divide ta isem ta a chuan lo chuak chu 5 km per hour a omze chu daria ta changa dar som pakhat in kar khanin cho rolin 5 km per hour ang renga kal angkha ini dar kar khata kilometer nga cover zelang ini ti na ani chu kha average speed chu ni ti chuan speed chungchang kan zauta a next cycle lang velocity chu kan shiat thiam dan ber tur chuanin speed kha kan shiat ro speed a khanin a direction kha peta ila velocity alone mai ta ni mar zongin 60 km per hour katlan iti chuan mar lam hoi zong iti kha direction chu ni ta a 60 km per hour kha speed ti chuan mar lam hoi zongin 60 km per hour in katlan iti chuan I velocity I soiti na anita ani chuan chu all sam dan ber na in ang deuh renga speed a khan direction kan bel zau mai khanin velocity chu alo ni mai ani ti chuan velocity chu a formula chu displacement divided by time alo ni ve thunga speed a khan distance intia velocity a chuan displacement chu ma in mistake te thawin an ron soifia vector a displacement chu distance khanin direction ipek vele khanin displacement khani vele meya ti chuan displacement divided by time alo ni me ani ti chuan velocity po hi in zirlai bua khanin chithum aron oma uniform velocity te non uniform velocity kan ti te average velocity kan ti te uniform kan ti chuan direction thak mi alawa speed ngai renga itlan khan uniform velocity ani non uniform velocity ani ve thungero chuan direction ngai reng khani speed thak khanin non uniform ania tin speed ngai rengin achang le mar zong achang le chim zong khatiang khan itlan kwal vak khanin non uniform ani le thawani mo ti chuan average velocity chu heta speed ang deuh cha khani meya velocity zong chorwala kan la ka kha average velocity ain an lo na khatlem tel chawani mo speed kan thiam kha chuanin velocity chu thiam sa chuan ani le speed le velocity in an lo na enge enang o le hetlai diagram mi enta ila point A atangin point B a kakal don ta a point A atanga point B in kar kha marlam zonga la khanin north zonga la khanin 20 km ani maro chu khati zonga ka kaldon khan kong kha mumal ta tlat lo meya ti chuan he ta a blue ray zo kha entawla pol zo ka kha khatyang zong han apum pel zong han ka kalta ni mo ti chuan B ka han thleng ta a chu khami A le B in kar kha ka kalna ta ka kha 50 km kha ni ta ni chuan dar kar eng zan nge ka man dar kar ni chungin
ka thleng ta a ani chuan ka speed ka velocity chu enge ni ta ang ka velocity chu displacement by time ani ta a displacement chu a le b in car north zone kha ani ta a ti chuan 20/2 alo nianga mo time kha 2 hours ani awangin ti chuan ka velocity chu 10 km/h along north mo a direction ka soitel 10 km/h along north aron ni ta a ani le ka speed tur enge ni ta ang ka speed tur chu he ta ka kal tak tak zong kha ani le anga ka kal tak tak zong chu 50 km alo ni ta a divided by 2 chu 25 km/h chuan le an en teu le hetlai hianin along north ka da a velocity a chuan speed a chuan along north kha om ve ta me lo ta ni chu chuan nge en tir kan ti chuan velocity chu vector quantity ania speed chu scalar quantity direction quantity in a direction anei tel khanin vector quantity ania direction na ngai lo khanin scalar quantity ani kha chu class ma sa te po kan che chiang to ome an adang len an lo na en leang racing track alo oma mo point a achangin kakal chana kha racing track kha 100 km ani ti chuan a achangin ka start char ka tlan char ta ti chuanin ka starting point a bawk finishing line kha point a thonia b khamia khan ka top le ta ni chuan darkar engzat nge ka hman enang darkar engzat nge ka hman darkar ni ka hmangani chuti ni chuanin ka speed engzat nge ka speed tura chu ka kal thui zong 100 racing track thui zong kha 100 divided by time 2 hours ania chu 50 km/h ani ti chuan ani le ka velocity en veleang velocity chu 0 ni dai engwange kan ti chuan a a ka tana a a buk ka top le a chuti ni chuanin ka displacement engzat nge 0 ani ka tran na le atom na kha ngai chia chu wang chuan displacement 0 ani ta a chu wang chuan velocity chu 0 ani ta ni ti chuan hemina entira chu speed chu 0 ni ve theilawa ma se velocity chu 0 ni thei ani ti chuan he ta khanin amma kan slide ma sa khan let le lokang hetlai hianin a to b zong khan ka kal ta ni tro a to b zong in ka kala chuan ni le b to a zong khan ka kal le thei ta ni mo ka let le theia chuan he ti zong po hen ten katlan kwal le thei boka maro chu speed a chuan direction angai lo awang khan ka speed chu 25 km/h ala ni rengang ma se b to a aga kalve thung chuan velocity a chu ta hianin a direction khuizong nge ka kal along south ani ta ka wangin tlai hianin minus aron om veang mo chumina entira chu speed chu positive chawanianga mara chu velocity chu negative po ani thei a direction a thla ka wang khan mo kha ani ta ani chuan in textbook a khanin a in pe a difference between speed and velocity kha chu tuna khanin ka soi zo vector a ka shil fia vector a a definition ania chuan pakhata scalar quantity ani thule vector quantity ani thute chuan speed chu positive ani renga chuan ma se velocity chu positive po ni theia negative po ni thei engwangin a direction a thlak thei awangin chuan speed formula chu distance by time ania velocity formula chu displacement divided by time ti chuan average speed kha chu 0 ni thei lawa ma se average velocity chu 0 ani thei kan soi to kha velocity chung chang ti chuan a top ber kan topic tur acceleration en veang enge acceleration chu kan enang acceleration chu speed emo velocity in thak ranjong soina a omza chu darkar khat minute khat second khat chungin ka speed engtinge ka thak ranjong kha khami khat rate of change of velocity kha acceleration chu ani ti chuan itlan chak tial khani accelerator mo itlan mon tial po khani accelerate thawa tin itlan dan zong speed i thak hei khwai kan hmutero khwai chu thlok kwal vaka a direction a thak ani mo achang le a chhawa chang le chuka achang le pheya khatyang khan direction a thak ka wang po khanin a accelerate thawani chu acceleration chung chang chu lo ni phot ta sela ti chuan a formula enge a formula chu
final velocity minus initial velocity divided by time. Change of velocity ti kha change ani chuan velocity atom na le atira initial velocity akha mo divided by kahun hmanza takha ani tani ti chuan acceleration hi chi sang pathum in zirlai bo khani na ron oma chung te chu negative acceleration hetlai hani hetlai figure hi anta ula mo hetlai figure hi anta ula speed motor kha khala ti chuan chir khalo omta chiralo oma a speed ngai reng khan atlan theilo atlan muan angai tro ti chuan a speed kha atimuang tial tani a hoizong kha chu langai reng thawa mo dinglam pang hoizong khan atlana positive velocity ani atlan za ange a direction kha alangai reng ma se atlan muang ta a ti chuan atlan muana wang khanin negative acceleration ani brake kan hanra hianin motor kan khala brake kan hanra che hian negative acceleration retardation te pontia deceleration te po antibokani ti chuan khan negative acceleration chungchang ti chuan a dot le a chuanin uniform acceleration chu kan speed kan thlak dana kha darkar tina emo minute tin second tina kan speed in thlak dana kha angai rengani khanin uniform acceleration ani ti chuan a tobera chuan non uniform acceleration kan ti chuan hei heta hianin a speed atimuanga heta atisang le a ani lo pon a direction a thlaka atira dinglama akala anu chuan aron let le a direction a thlaka achang le atlan chaka achang le atlan muanga mo khami lo ni khanin non uniform acceleration ani mai khati zong kha voina kan zirlai chu ni ole voina chuanin kan zirlai kan science textbook a chapter number 4 work and energy ti ami kha kan enanga kata portion pakhat work ti kha voina chuan kan zir hodon ani ti chuan kan textbook a khanin page number 69 to 76 a khanin a oma khata khanin kan lo en vedon nia ti chuanin topic sang pali voina hanin kan zir dona scientific concept antia hemi hi work voina kan zir tur kan na tho enge omzia tak science in na thok ati chu enge ti kha kan enanga ti chuan a shilfia na le a formula te kan enanga tin work affect to factor chi sang kan enanga tin na kan tho na turata na force le displacement in lai chin na te po kha kan endon ani ti chuan kan tran chhom mo panga uluk dewin kan lo ngai thladon nia masabera chuan scientific concept of work he hetlai hi picture hi han enta ula hetlai hianin watchman a oma gate avenga in avenga ti han ni lengin adinga ti chuan lekha te zirhai chu tunlai kan lekha zirdane nei nang khom mai tero khuma muchungin ti chuan he tilai ve thung chuanin he na thok na bungrwa achip chuana tyang chuanin mun la takkal tur te po ani mai the ni chuan hetlai ve thung chuan hei bang nasa takin anema anem bang ni tura kan ngaya ban te po ni mai theya ti chuan heteng lai hianin hei office meeting an nei mek boka heng zong hi na thok an ni vek ani ti chuan ama ero chu science a chuan heng zong hi na thok kha an ni lo tlat mai ani chuan science a chuan physics a chuan enge na thok work done kan ti chu enge ni ta ang hetlai picture hi lo en le ta ela hetila hianin tlang nga papakhatin lunganem chawa anam chawa chuan hepa hianin box anam tol boka he hianin apot kal boka chuan he tilai hianin thil ri tak mai kha papakhat khan no pang pakhat khan an choi chho boka heng hi work done ati chu ni ta ni chu ti ni chuanin science a chuan physics a chuan enge work done chu lo ni ta ang work is said to be done if a force acting on a body is able to actually move it to some distance in the direction of force. Na thok kan ti don chuanin inam na emo force kan ti chuan
push or pull ania kan nam emo ka pot emo ka choi emo ka beng emo khang zong zonga khan ka nam na zonga emo ka po na zonga thil a chet khan atol son cha khanin na thok kani cha tina ni chu chuti ni chuan hetlai enta ila he tilai watchman hanin na athok lo engwange kan ti chuanin akal son lowa nor tu omlo boka tin he tiang la ya poyan na thok engma omlo force omlowa mo displacement omlo boka chuan he pa po hi kalchu kalani tro he pai po hin na thok ani mi alo mar chuna kina kan zir chianga thil chu achoi ve nge ya kalpo kalsia enga tingen na thok lowani na kina kan endon ani he po hianin bang anama ti chuan force na takin anama maro chu bangkha che son lo ani mai thei khatianga khan na thok ani lo ni na kina kan en chiang don ania chon office na thok te po ni leng in office ate kan kala hlo te po kan la ni mai thei amaro chu science cha chuanin na thok kha ani mi alo mai ni amaro chu chen khata chon ril ru mental work te neia physical work te om theia tin mechanical work kan ti ta ka hi science ina na thok ati chu ani te hana chiang ome when is work done eng tika nge na chu tho ani mo na thok kan ni chu eng tika nge eng tin nge work done chu when object moves in the direction of force thil kanam na zonga achet khan atol son khan kha work done ani te chuan nam ma ila movement om lo chuan chet son ani lo chuan ti chet son ani lo chuan na thok ani lo te chuan force le displacement force le achet na zonga kha in an lo khan na thok ani lo an hetang lai chuna kina tlemin kan la choice kan la soi chiang don nia ti chuan work done by a constant force kan ti chuan force ngai reng ti na ni meya chu engtin nge chilfia chumi chu product of the magnitude of force and the distance moved in the direction of force omzia chu work done chu force le displacement I multiply khan I puntir khan work done alo chhuak mai ani hetlai han na lem chiak takin ron oma he box a oma force kan apply khan hetlai khan box kha atol son tir ta atol son thui zong chu d ani ta ni ti chuan force kan pek za ta kha f ani ta ti chuan work chu w equal to f into d ti chuan SI unit hi joule ani boka ti chuan 1 joule of work is done mo na 1 joule ka thok kan ti chuan 1 newton force le 1 meter 1 newton force a thil pakhat meter khata thui kan nor son khan kan tol son tir khan 1 joule of work kan thok ti na anita ani chuan tlai hanin hemi formula apply don chin te ang in ril ru khan lo chok mai wala all boka tero he pa hianin force apply a engchat nge 10 newton force apply a ti chuan meter ni a thui kha box kha atol son tir ta a anam son ta a ti chuan engzat nge na tho zat engzat nge ni ta ang hetlai formula changkhan w equal to f into d changkhan kan enanga force to 10 ania d to 2 ania to 10 ni chuan engzat nge ni ta ang 10 into 2 chu 20 joule ani ta ni chuan he pa hianin 20 joule na athok ti na ani ta ani next sa chuanin factors affecting work done kan na tho affect tu factor te kan endon ani pahni a oma he po hi all sum dan ber tur chuan hetiang lai a khanin formula kha enta ula w equal to force into displacement ini a force le displacement a zir khan kan na tho a hi atamin atlem thei ani chu heta han chiang te ron pe a number 1 a chuanin directly proportional to force applied a omzia a chuanin force ipek tam chuan na poi thok tamang force ka pek lem chuan na tho pot lemang directly proportional tikha anita a chana pahni na apo directly proportional to the displacement it atol son thui chuan kan na tho tama atol son tlem chuan kan na tho atlem ti na mai anita ani ti chuan hetilai hianin ngai headline picture hi lo entawla headline minute point ang reng thawa anhnuk ve ta ani ta hianin anhnu na force direction hi enta ila a phei box si lawa a chho box si lawa mo alak lowa hnuk ta ni hemia hi incline kan ti chin kha ani ta a maro chu hetia kan hnu chuan hetia anhnu hian ti zonga force apply hian box ka he ta a phei zong in angil zong in a horizontal zong khanin a tol son ta a he ta po hemi panau pong hian lukham hi
an po khan a po na force chu he ti zong hi ni ta a vertical box zilo horizontal box zilo ani ta a ma se he lu khama hi khoi zoi ne kalang chhuah ta tro chhuah ta tol don ani horizontal in a tol don ani khatiang lo ni khan ta khan direction of force a kal tur ti ni si a ma se akal box zilawa ma se na thok khan ni tho box ya chu chu engtin nge kan lo enang ti chuan tlai hian he apo na zona che hianin hemi dotted dash line hi ten kan han rin pheya he dash line na hi heti light chhuat nen hian a in parallel turani ti chuan a degree lo om ta a kha angle of inclination kan ti chu ani ta a chu chu theta lo ni ta se ti ta ni ti chuan he ti lai apia mi hi en ta ila heti ang hi local don ta ani he hi force kha ani ta a ti chuan he hi chhuat zol ang kha ni ta a chuan theta angle of inclination kha hi ni ta a ti chuan a omzia chuan kha he force a hi horizontal zong le vertical zong khanin a omve ve ti na ani ta a omzia chuanin a horizontal zong a force omza ta kha kan chut chhuak thei ti na ni ta ni hetlai theta min pek chuan ti chuan maths a khanin trigonometric ratios te kan zir to a khata chang khan lo en tai la hi right angle lo ni chuan heteng la hi right angle lo ni chuan hetla hi theta ni boxi chuan heti za te engtin nge kan chut theiang kan ti chuan he hi hypotenuse ania he hi base ani ta a chuni ni chuan in a relation kha nge ni kha cos theta equal to base by hypotenuse ti kha lo ni ta ani chuti ni chuan heti lai fx tura chu f cos theta kha lo ni don ta ni chuti ni chuan work done a phei zonga horizontal zonga na kan tho za ta chu w equal to heti zonga tola vangin fx into dx ati na chan chu horizontal khan me x exist ti na khan me ani ti chuan w equal to fx aya khan he ta trigonometric ratios manga fx kan zo na kha f cos theta into d kha kha ani mai ani he hi chu nakina pol som pakhat vela uluk zok le chik zokin in lazir dona he voina chuanin khatlai tem kha ni tamai sela nakina class 11 a science in la khuna chuan he ala poimo dona ni ti kha lo sha ula atha ange ti chuan ani le he hoi en le ta ang kan topic nu nung ber tur ani to dona relation between direction of force and that of displacement force direction le displacement direction ina work dana thilati theia kha kan endona ni tinanin lai chi na kha kan endona ni ati danglam thei boka ti chuan hetlai point hemi picture ma saber hilo en le ta ila force apply a dinglam panga ti chuan he box hi dinglam panga kalta a mod omzia chu force apply na direction le displacement aka a direction kha in angani ti chuan heta po hian en le taila apota veilam panga po awangin he boxi veilam panga akalta a omzia chuanin direction of force le direction of displacement aka in angti na ni tani apo na zona zel akal anam na zona zel thilkha akal khatiang alo ni khan hetia angchi case hi positive work done ani when the direction of force and that of the displacement are along the same direction, then work done is positive. Direction of force le direction of displacement aka in an chuan positive work done ani. Ti chuan an hnuai hi en le ta ila apahni nei en le teng hetilai an hnuai ami hi heta hian he pa hianin chhuah ta changin box kha achoi chhota ni achoi chhona kha force ani ta a ti chuan a choi chhona hoi zong khanin box po kha chhota ni positive work ani ngei mai ma se tla hi me sen hi en ta ila w ti hi w chu weight ani a chu lei hip na force ani ta ni force ve thawani chu leimin hip na po kha ti chuan hemi hi kan lo consider jok ta ila weight hi a chhuk zong in akal ta a ma se he thil hi a chho zong in akal box ya chumi omzia chu weight le displacement akha a hoi zong in ang lo ta ni mo force hi a chhuk zong in akala hemi weight hi lei hip na kha chhuk zong in akala ma se hemi box hi a chho zong in akal sia omzia chu opposite direction in omti na ni khatiang ani khan negative work done alo ni ta ni na omzia chu
thil I choi chho khan thil ka choi chowa ka choi chho khan positive work done chhuah ta ka da le don cha khan chhuah ta ka da po khan in ten ka choi reng tho ta ni force ka chung zoi nakala ma se displacement akhan hnuai zoi nakal vele thung khatianga ni khanin negative work done ani ni chuan a top bera chuan hi lo enta ila api ami hi. When a force is exerted on an object which does not move, no work is done on the object. He pa hian in box lian tok mai kha anama anora ma se achereng reng lo. Ni leng in anama ni athana tla zoi zoi ma se achemia lo khatianga ni a khanin work is not done na thok ani lo ti na ni chu no work is done on the object. Ti chuan bang hi ni leng in nam mai la achet son lo kha chuanin na kan thok lo ti na ni chu ti chuan a dot le en le ta ila he pa hian in thila puwa a choya mo ti chuan a choina force chu he a chho zong ani ta ni akal son ta a khatiang ani khan han en ta ila he hi direction of movement ani ta a ti chuan he hi force ani ta a omzia chu direction of force le direction of displacement akhan 90 degree ani 90 degree alo ni khan no work is done tui ka choi khan ka lo chip chuan ta a ti chuan force ka pek na chu kalu chung lampanga ani ta ni ma se kong phea ka kal khan displacement akha horizontal ania force chu vertical ania apani kha 90 degree na omti na ni ta ni khatiang ani khan no work is done engwange kan ti chuan he tiang laia ni china kan soito w equal to fd cos theta kha 90 degree ni chuan cos 90 chu 0 alo ni sia chu wang chuan anything multiplied by 0 chu 0 alo ni sia chu wang chuan w equal to 0 alo ni ta ni khami formula ha kan hmang changkai ani chu ti chuan khati zong kha voi ina kan zirlai chu ani amaro chu numerical slam pani khat voina kan zirlai ti fia turin kan chok zok don ani he zona hi lo en le ta ila find out work done when a force of 5 newton inclined at 60 degree to the horizontal displaces a body through 5 meter along the horizontal kan en le ta chuan tlem in mami ai khan zona kha complicate cheta kan en thawa har lawa force 5 newton min pe a ma se kha force 5 newton a kha horizontal achangin 60 degree in a incline tina ni ta a chho tina ni ta ti han kan draw chinang he horizontal ani a ta han a thil move tur kha om ta a ti chuan khami kha 60 degree in a chho tina ni ta ni tlai hi 60 degree chuan he hi f kha force kha exam nge min pek 5 newton ani ti chuan it displaces through zat nge kha 5 meter he hi 5 meter ani ta a ti chuan na tho zat work kan endon ani a given a chuan work done kan zon tur ani a force min pe a chuan theta min pe a chu 60 degree ti chuan displacement d min pe a d chu 5 meter chuan ni china kan shilfia to ang khan w chu f d cos theta lo ni ta a substitute la f chu 5 into d po 5 cos 60 degree ti chuan cos 60 degree chu 1 alo ni ta a chu te ni chuan 5 into 5 into 1 chu mi chu 25 joule alo ni ta ani le khati zo kha voina kan zirlai chu ani